Mercy-i ziaktu Mapuia Hrahsel. Ka rilru nat dan chu sawi fiah thiam chi rual a ni lo. Thinrimnain ka khat a, huatna leh phuba lak duhna in ka rilru a luah mup mup bawk a. Ka ṭah a chhuak lo va, mahse ka lung a chhe tak zet a ni. Chutiang taka rilru chhia leh ngaihtuahna ṭha lo tak tak ka put chhan chu ka rilru ṭhat em vang a ni. Ni e, hmangaihna vang a ni a, ka hmangaih tak tak vang a ni. Diriam, phatsan leh phiar ruk ka nihna hmun ata chu ka kal kiang a, tharum thawh chaknain ka khat a, mahse, insumna tel hauh lovin ka che duh dawn tih ka hriat chian em avangin ka inthunun hram hram a. Kawngkhar ka thlen dawn chuan ka hawi kir leh a, ka thinlung chu vih ai pawhin a na zawk. Nula ten awm tak ka lo hmangaih a ni tih ka hriat chhuah tluka tawrhna hrehawm ka tan a awm tawh lovang. A tawp nan vawikhat ka hawi kir leh a, sualna dawhkan kila tlangval kianga tal duhawmna a khat hmeichhe tenawm chu ka hmangaih kha a ni si. A duhawmna chu thang hlauhawm mai a lo ni a, a hmelthatna pawh chu hmelthatna tenawmah a chang zo va. Hmangaihna phu lo nula chuan ka hmangaihna a dawng a, duhsak tlak loh hmeichhia chuan ka thinlung a nei si. Thinlung kehchhia leh rum chungin ka bike chu ka tlawh nung a. A chak thei ang ber chuan chu hmun chu a rang a rangin ka tlansan ta a. Khawpui boruak chim phak lovah, mihring hmel lan phak lohna hmunah chuan ka thinlung kehchhia chu ka va sun a. Ka mittui hial a tla ve a, ka aw rawl tawp tawpin ka au vak vak a. Ka kiang vela thing leh hnim lo awm te chu ka suasam chiam chiam mai bawk a. Ka in au chau a, ngawi rengin ka kianga waiting shed ah chuan ka thu a. Zan dang zawng aiin chu zan chu a reh vawng vawng hian ka hria. Thla chu a vawm lu bur mai a, ni lo phei se chuan a thim hle ang. Thawm chhuah lo chuan thu chungin thil tam tak ka ngaihtuah a, a hmawr bawkna erawh chu beidawnna hlir a ni. Ka hma zawna thing ding ngir khup lam chu ka thlir a, mahse ka en lo. Ka ngaihtuahna chu thupui pakhat theuh keng chungin an vak darh nasa hle a, hmeichhia vanga chuti tak maia ka tal buai chu ka indem hran lo. Ka hmangaihna rintlak zia tilangtu a ni tih ka hre chiang em em si a. Chutia ka thinrim ber lai chu ka lungno lai ber a ni a. Thla eng chu ka thlir a, ka mitthla ah tu midang mah an lang thei lo. Chu hmeichhe tenawm chu ka mitthla a cham zui tur pawhin ka duh lo. Mahse, ka duh loh dan chu thil awm dan a ni bawk si. Ngaihtuah ber pawh nei hlei thei lo khawp a ngaihtuahna vak kual chung chuan thawk ka han la kawk a. Rei tawk fang chu ka han maimichhing vang vang a. Chu chuan eng thil dang lam mah a thlen chuang hlei lo va. Ka bei chu a dawng ngawih ngawih a, khawvel inher vel pawh hi ka ngai ho zo va, inbumna tenawm tih ngawt chu ka rilruah a inthum rawn tlut tlut bawk. Ka han men chuan ka bike kianga nula lo ding reng chu ka hmu a, mahse min ti phu lo. Ngawi rengin ka en a, muangchangin ka lamah chuan a rawn phei a. Ka hma zawnah tak a rawn ding a, en pawh en chuang lo chuan ka ngaihtuahna chu ka kawm chhunzawm mawlh mawlh a. Rina, tia mi han koh takah chuan ka phu deuh dawr a, mahse ka chhang chuang lo. A aw chu ka aw hriat than zing a mi a ni lo. Thla eng fiah lo tak hnuaiah chuan a hmel chu ka han en a, ka hriat sual loh chuan ka vawikhat hmuhna a ni. Ka ngaihtuahna kal bing laklawh lai a nih avang chuan chu nula pawh chu ngaihven chhunzawm lo chuan ka thlanga ram ngaw thim mup mai chu ka thlir chhunzawm leh ta mai a. Rina, i thil ngaihtuah kha ka hria asin, Zualtei vangin i na a ni tiraw? a rawn ti a. Chu tawngkam chuan min ti harh kawk a, ka hma nula ding chu ka en a, ka hriat zawng pawh a la ni ta chuang lo. Tungei ni a? ka han ti a. Mercy ka ni a, min hre ngai lo vang a lo ti ve mai a. Kei chuan, Engtin nge min hriat? Hetah engei rawn tih dawn? ka lo ti a. In beng dai deuh teh. Keini ang hmeichhe awm nem tan chuan i awki ringawt pawh chu a hlauhawm mai dawn alawm le, a han ti a. Ni e, ka rilru keh sawm lai a ni a, ka awki chu hmel hriat loh nula tan chuan a ngainat awm lo viau ta ve ang. Amah vek chuan. Hriat chhan em em che pawh ka nei lo, ka hre ve tawp che a ni mai. Zan tin deuh thaw helai hmunah hian ka kal ziah thin alawm, a ti a. Engtin nge Zualtei vanga rilru na ka nei tih i hriat? Zualtei nen in inhria em ni? ka han ti a. A thiannu ka nia ti ila i awi zawk maithei, mahse i awi loh zawk turin ka chhang ang che. Zualtei chuan min hre hleinem, a ti ta mai a. Fiamthu nuih za thlak lo tak a nih chu, min hrethiam la, min kalsan rawh, keimah chauh a awm ka duh, ka ti a. Ka aw chu a thinrim aw lek lek a ni. Zualtei vanga doctor te teh thiam loh hial tur khawpa natna ka tawrh mek laiin ka hriat ngai hlei lo. Nula leh nghal chu zaninah kher hi chuan ka mamawh lo tak zet reng a ni. Mahse, chutia ka tawngkhum hnu pawh chuan ka hma nula hmel chu a danglam phah chuang eih lo va. Hmeichhe aw dam no tak chuan min rawn chhang leh a, Rina, i dawh thei lo hle mai, thian i mamawh tih ka hria lawm, a lo ti a. I hre sual a nih chu, zaninah kher hi chuan thian ka mamawh lo, ka lo ti chang fak a. Zanin ai bak a thian mamawh hun hi i nei lo asin, a han ti leh a, kei chuan, Ka thian i ni chuang si lo alawm, ka lo ti a. Rina, Hawihhawmna lantir deuh teh, nangmah pui tur chein asin i kiangah ka lo kal, a la ti ta deuh deuh a. Puih ka ngai em ni? ka lo ti a. Chutiang reng reng chuan ka thinrim kal tluang chuan tawngkam ngainat awm loh tak tak hmangin ka vawikhat hmuhna nula Mercy-i tih hmingpu chu ka tawngkhum zel a. Ka thinrim beidawng tawng khawng lai rawn nang fuh kher a, nula van duai tak a ni. Ani erawh chuan ka harsatna tawh mek chu min chhawk zangkhai sak a tum thu min hrilh mek bawk a. Ani puih theih tawk lekin ka harsatna hi a te tham lo. Ka rilru nat em avanga chutianga mumal lo taka ngaihtuahna khawng leh khauh tak tak ka neih mek lai chuan ka ngaihven that duh hlei lo. Mercy aw dam dap maiin ka tawngkam bawlhhlawh leh hawihhawmna chi a al hlei loh tawngkam kha pui pui mai chu a lehthal ta zel mai a, a tawpah zawng ka ngaihtuahna butut zualpui pawh chu a reh ta a. Mercy sawi ang ngei khan ka tawrhna te min hnemtu tur thian ka mamawh hle a ni tih pawh ka inhre chiang ta khawp mai. Ka thinrim, beidawnna so bulh bulhin ka rilru leh ngaihtuahna te chu zawi zawia a kiansan hnu chuan rilru pangngai tak ka pu chho ve thei ta a. Mercy nen pawh chuan tawngkam pangngai takin kan inbe thei ta. Mercy chu ka hmuh tirh khan ka ngei a, zan chhuah ching nula lep ler tak ni turah ka ngai a, ka kianga lo lang ve hlawl te chu ka haw em em a ni. Mahse, ka ngaih loh dan ang hlir chu Mercy nihna zawk chu a lo ni. Mercy chu a pumruah chuan Mizo nula vantlang tak niin a hmeichhiatna chawi mawi turin a sam chu a sei hniang a. A hmelah erawh tu pawhin nula vantlang ai chuan mark an pe sang ngei ang. A lo chawr chhuahna chhungkua leh he khawvela a nun lo hman tawh dan zawng zawng chu ka hriatpui hauh lova. He khawvelah hian darkar khat em pawh kan la inhmelhriat lo a ni. Mahse, ka thinrim leh beidawn ber lai pawha tlangval thinlung sahal leih dai thei khawpa tawngkam nem leh zaidam hmang thei nula danglam tak a ni tih chu phat rual niin ka hre lo. A hmel chu a chhiat loh avangin hmuh a nuam a ni mai a, a aw erawh chu chunglam aw ni hial awm a mawi a ni. Chutia pangngai tak a thian tha tak ang maia kan inkawm hnu chuan Mercy chuan beisei loh tak maiin thu ngainat awm tak tak min hrilh ta malh malh mai a. A thusawi zinga awih tinah pawh ka tin lo, keimah min pui tura lo kal a ni tih chu ka ringhlel lo tial tial a. Tichuan, Mercy hnenah chuan Zualtei nena kan chanchin zawng zawng chu a bo a bang awm hauh lovin ka hrilh fai ta leng a. Kan inngaihzawn tan dan atanga zan ina helai hmun thleng a, ka awm dan leh phatsan ka nih avanga ka rilru nat dan zawng zawng te nen lam chuan zep nei hauh lovin ka hrilh ta vek a. Ani pawh chuan uluk takin ka thusawi te chu min lo ngaihthlak sak bawk a. Engvanga ka hriat ngai hleih loh nula hnenah Zualtei nena kan chanchin zawng zawng chu chutia hrilh ta vek nge ka nih ka inhre bik lo. Mahse, Ka rilru natna leh beidawnna zozai te chu Mercy hnena sawi chu tulin ka hre ta tlat a ni ber ang chu. Chutia Zualtei nena kan chanchin leh min phatsan dan tenawm tak tak ka hrilh hnu chuan keipawh chu veng hawk hian ka inhre hial a. Ka sawi tawp lamah phei chuan ka mittui a hnam hial ni tur a ni. Ka biangah a lo luang a, Mercy chuan ngawi rengin a kut no tak chuan a rawn hui kiang a. A mitmengah chuan inbumna lam reng reng a lang ve lo. Ka thusawi zawh hnu chuan second sawm vel lai tur chu Mercy chuan engmah a sawi lo, a ngawi mai a. Chumi hnu chuan a aw nem no nalh tak chu a rawn ri chhuak leh ta riai riai mai. Mihringte inkar hmangaihna tlo loh zia te chu zaidam takin min hrilh melh melh a. Hmangaihna vanga keimah ang bawka hrehawm nasa tak tuar a thiante chanchin a sawi kai a. Hmangaihtu phatsanna avanga nun chan ta a thiante chanchin a sawi chuan min hneh ngei mai. Chung hmangaihna pasal tha mual liam ta a thiante a ngaih thin zia leh an tel lova a khawhar thin zia awki zaidam taka a sawi te chuan amah chu min khawngaih tir a. Hmangaihna avanga tawrhna te, phatsanna avanga tuarna ah te hian ka mal loh zia Mercy thusawi atang chuan ka inhre chiang ta hle mai. Ka naupan laia mut hmuna ka nu thawnthu min hrilh ngaihnawm ka tih thin ang mai khan Mercy thusawi chu ngaihnawm ka ti a. A thusawi ngaihnawmna piah lamah a sawitu Mercy ngei hi ngaihnawm ka ti ni berin ka hria. Mak tak maiin hun rei lo te chhung chuan Mercy chu ka kawm ngeiin ka ngaina ta em em a. Ngaina thei ta miah lo ni ila a mak leh zual ang. Chutia Mercy-in hmangaihna avanga hrehawmna nasa tak tuar leh a hun hma a thlan mual kila an thlan inhung ta a thiante chanchin ngaihnawm taka min hrilh lai chuan ama chanchin hriat chaknain ka khat ta tlat a. Chutiang taka a thianten hmangaihna an lak nat si chuan ani ngei pawh chu a bang bikin ka ring thei lo. Ka hriat chak em avang chuan ka zawt ta phawng mai a. Mercy chu a rin loh deuh nge a lo inrin sa tih pawh ka hriatpui loh zawhna a dawn chuan ngaihla tak hian a nui sei a, a nui mawi em em mai lehnghal. Rina, a pawi khawp mai. Hmangaihna lamah hi chuan ka chanchin hrilh tur che ka nei lo tih chauhin min chhang a, zawh chhunzawm ngaihna pawh ka hre lo. Mercy pawh chuan ka dinhmun min hriatthiampui thu te leh chhel taka paltlang tura min duhzia te chu a sawi chhunzawm leh melh melh a. A aw mawlh chu a ni, ka beng a cham hlen tura ka duh ni. Mak tak maiin Zualtei vanga ka hrehawm tawrhna leh ka beidawnna zozai te kha chu darkar rei lo te chhung chuan ka lo ngaihthah hman hle tih ka inhre chhuak a. Mercy chu nula danglam tak niin ka hria. Chutia kan inkawm chian takah phei chuan a aw ngaihno bei tak vang chuan a hmel chu chiang zawkin ka han en thin a. Zualtei tih lovah chuan hmeichhe duhawm tak pawh a ni. Zualtei kha hmangaih hle mah ila nula induh tawk ve tak a nih avang khan kan inhavin min tih tauh khum fo thin a. Inhmangaih hle mah ila tawngkam vin tak hmangin min an khum ve fo thin. Mercy erawh chu a hmuh ngai pawh ni hlei lo, tlangval. Aw ka vin tak pawh a zaidamna in a tu dai thei tlat thung a, nula inbuk tawk lo tak an ni em tih erawh zawhna mawlmang tak a ni ngei ang. Mihringte hmangaihna chungchanga a thiante chanchin leh mi dang dang chanchin a sawi atang chuan Mercy chu nula satliah lo tak niin ka hria. Kei tlangval rilruna leh thinlung khawsik pui tuar mek, ngaihzawng hmangaihna avanga beidawng mek tana hriat fiah thiam tawk lek leh Ka dinhmun atanga thawmthu ngainat awm tak tak, hmangaihna avanga ka tawrhna ang tuar ve te chanchin Mercy-in min hrilh chu ka tan chuan damdawi pakhat chu a ni mawlh mai. Tichuan, mihring hmangaihna atangin Pathian hmangaihnaah a kai chho ta zel a, pulpit tlanga sermon ka lo ngaihthlak thin aia fiah leh chiang zawka Pathian thu a sawi thiam bik tlat chu mak ka tiin ngaihnawm pawh ka ti hle a ni. Mercy kiangah chuan ka thla muang ta tlat a, nula kianga tlangval han thlamuan tak tlat te chu thil inhmeh lo tak pawh a ni ngei ang. Ka rilru kehsawm laia ka kiang a lo kal a, zankhat thil thu a ka beidawnna zo zai mai min theihnghilh tir theitu kianga thlamuan chu tlangval mah a ni ila, thil tlawmthlak lutukah ka ngai phal bik lo. Mercy chu a aw a mawi em vang chuan a zaithiam ka ring tlat a. I zai thiam em? tia ka zawh chuan a nui a za hle a, zai chu ka ngaithla thin a, mahse, biakina a huhova kan zai hi ka ring rei thei khawp mai, mahni chuan ka zai ngai meuh lo, tiin nui sen sen chungin min chhang a. Zai ngai lo mahse a tawngkam chuan thluk mawi danglam tak erawh a nei chiang alawm. Chutia Mercy nena kan titi mawlh mawlh lai chuan ka rilruah Zualtei a rawn lang a. Ka thin hi a thip zawk mai. A ni nena zan thla eng hnuaia tuma chim buai phak lova hun duhawm tak kan hman zo zai te kha ka mithla a rawn lang thar leh a. Mercy chuan Zualtei min hriat chhuah tir a, mahse. min ngaihtir lo. Mercy chu Zualtei ni zawk se ka ti hran lo, mahse Zualtei zawk chuan Mercy rilru ang hi pu ve se ka ti a ni. Rei tawk fang kan inkawm hnu chuan ka ding chhuak a, thla eng de ruai ruai chu ka thlir a, chu zan chu a ngawi chawiin a reh em em mai si a. Thawk ka han la hawk a, thil tam tak ngaihtuah ang mai chuan ka ngawi rauh rauh a, mahse, ngaihtuah tur ber pawh hre lo khawpin ka rilru chhungril chu a inchawhpawlh buai vek bawk si. Hun rei lo te chhungin ka beidawn tawngkhawngna leh rilru natna zozai te chu ngaihtuah lovin ka awm thei a. Mercy ka kianga awm ve vang chauh chuan mahse a kiang leh dawn. Chutih hunah chuan a zual zapui vailen hlo tih ang maiin beidawnna leh thinlung natna te chuan deuh sawna au hla nen min rawn hel leh tuau tuau ang a, chu au hla chu ka thinlung leh ngaihtuahna tan hian thawm bengchheng a ni leh ngei dawn. Mercy chuan ka ngaihtuahna te chu hria ni awm fahran hian ka hnung lam atang chuan ka darah kut a rawn nghat a. Ka awmdan ti danglam chuang lo chuan thla eng, eng lo tak lam chu ka thlir reng a. Rina, khawvel hi chu heti fo hi a ni kumkhua reng dawn alawm. Hmangaihna thinlung dik tak putute natna khawvelah hian bum hmangte hlim nui ri hi a ring teh asin. Hmangaih tu dik te tap thawm chuan thla lera kawng bo ang maiin ngaihven a hlawh lo va, tuihala tlu hlum ta te thlan lung pawhin thlan mual kil lam an chang pha chang chang cho a ni. Mahse, beidawn tur erawh a ni lo a nia. Chhel taka tuartute chu a tawpah zawng hmangaihna zawk hian zawng hmu zawk zel tih hi ngaihtuah hmaih lo la. Nang pawhin thing harh la, he khawvela phatsantute nui thawm chu nuih let ve zawk ta che. Khawvel hi bum hmangte nuih nan chauh a duan a nih i ring em ni? a ti a. A thusawi zawh rual chuan inherin Mercy mitah tak chuan ka han en a, a zam deuh nghe nghe in ka hria. Amah vek chuan, Kan beidawn tawpah chuan khawvel piah lam atang hial pawhin min puitu tur an lo kal thin an tih kha i awih zawng a ni em? a ti chhunzawm leh a. Amah ka en reng avang chuan a thusawi pawh chu a bah deuh niai a, a zawhna pawh chu chhang chuang lo chuan chu hmeichhe duhawm tak leh luite tui ang maia aw dam dep mai Mercy hmui nel thep maiah chuan ka fawp vawng vawng a, chu chu a zawhna ka chhan thiam dan pawh a ni mahna. Chutia a beisei loh tak maia ka fawp ringawt chuan Mercy pawh chu a ti hrilhhai hle tih ka hria, mahse min hnar bik lova min chhang let hek lo. Sana a vir kual thui tawh vang nge ni? A hmui lah chu a vawt thler mai a. Mercy hmui ata ka hmui ka lak hran rual chuan zam vanga aw khur der der chung hian, Rina, tiin zawhna zawt aw ki lek lek hian Mercy chuan min han en a. A hmelah chuan zawhna ka hmu a, engvanga fawp ngawt nge ka nih tih zawhna ngei chu. Mahse, ka chhang lo. Mercy, tunge i nih? tiin ka zawt let tha ve leh thung a. Min hmuh ang hian nula satliah, ka khawhar zana helai hmuna kal thin hi ka ni, tiin min chhang a. Amah vek chuan, Rina, haw tawh ang, zan a rei tawh, tiin hawn a rawt chhunzawm a. Ka sana chu ka en a, dar 11 leh minute 46 chiah a lo ni a. Mercy rawtna chu ka hnial duh ta bik lo va, tichuan ka bike chu ka tlawh nung a, Mercy nen chuan khawpui chhung lam pan chuan kan tlan ta a. Kawng lakah chuan sawi tur kan hre lo dun ang reng khawp mai a, khawpui chhung kan luh rual chuan Mercy chuan an veng awmna min hrilh a. Mercy te in chu kan pan ding nghal a, kan awmna waiting shed leh An in chu inhlat ve tak a ni. Mercy te inpengah chuan ka bike chu ka ti ding a, a hmelah chuan engvanga fawp nge ka nih tih zawhna chu hmu tlat ka la inhriat avangin Mercy ka tihpalh nichin thil avang khan kan ti ngawt a. Mercy chu street light engah chuan a hmel chu chiang takin a lang thei a, ka rin phak bakin a lo hmel tha a, hetiang tak hian a hmel tha tih kan inkawm chhung zawng khan ka hre reng reng lo. Zualtei vanga ka beidawnna a nasat em avang khan Mercy hmel lam reng reng ka lo hmu chiang lo a ni tih ka inhre chhuak chiang ngei mai. Inthiam lo duh suh, ti zawngin min chhang a. Kawngpui sira step in dawh thla zui mai chu min kawh hmuh a. Rina, he step hi kan inpanna kawng a ni a, kan in pawh a hla tawh lo. Heta tang hi chuan keimahin ka chhuk tawh ang e, a ti a. In kawngka thleng chu ka lo thlah ang che, ka ti a. A ngai lo ve, a hnai tawh a hlauhawm a awm lo bawk. Tiin nui sen senin min hnial a. Kei pawh chuan thlah luih chu ka tum ta bik lo. Step-a a chhuk dawn chuan, Rina, zanina ka thusawi te kha vawng reng la, Zualtei vanga i rilru natna leh beidawnna atang khan hma lam i pan zel ang tih min tiam rawh, a ti a. Ka rilruah erawh Zualtei ni lovin amah Mercy zawk chu tun dinhmunah chuan a awm nasa hial ta ve ang. Chuvang chuan a zawhna chu ka tan chhan a harsa lo khawp mai. Tehreng mai Mercy, lungawi tak hian a nui sei a. A lawmawm e, anih chuan ka mang tha tawh ang che aw Rina. Zanina kan inkawmna kha i hre reng dawn nia, mang tha le, tiin step chu a zawh thla ta a. Mang tha le Mercy, ka ti a. A lan theih chhung zawng Mercy chu ka thlir zui reng a. Electric engin a chhun phak tawh lovah chuan kan in lam ka pan ve ta a. Mercy nena kan inhmuh atanga kar khat a liam leh meuh chuan Zualtei vang rilru natna leh hrehawmna te chuan a ngai te bawkin min rawn chim tan leh ta a. Beidawnna in min rawn vel leh fo va, hun rei tak chhung ka lo hmangaih tawh avangin chuti mai chuan ka theihnghilh lui thei tlat lo. Tichuan, ka rilru na leh beidawnna te thawi dam nan zu ka in tan ta a, harhfima ka awm chuan ka na tlat thin si a ni. Zu vang chuan beidawng thei lo khawpin ka chat thla ta fo va, chu ka chahthlak hun chhung chu ka rilru nawm lai ber a ni hial ta ve ang. Mahse, ka rui a reh apiangin beidawnna chuan min zuam ta sawt emaw tih tur khawpin ka ruih hma aia nasa zawkin beidawnna leh rilru natna chuan min rawn tuam leh ta a. A rukin ka nun chhungrilah hian ka rum vawng vawng ringawt mai a ni. Zan khat chu rui hnep hnawpin ka mu a, ka mumangah chuan Mercy ngei mai kha ka lo hmu a. A hmel chu hmuh a nuam em em a, nui sei chung hian ka mitah min en a. Kei lah chu a tak ang mai hian ka mumangah pawh chuan ka lo la rui che va. Din pawh ding hlei thei lo hian chhuatah ka lo tal vel a. Chutia rui chunga Mercy ka hmu chu ka zak hle nghe nghe a. Rina, inngaihtuah chiang la, inthing harh leh ta che. Ka thusawi te kha i hre tawh lo vem ni? I kut kha min han pe teh, tiin min kaihthawh tumin ka kutah chuan min rawn ban a. Mercy kut vawn tuma ka ban ka phar lai chuan ka harh chhuak ta a. Ka han than harh chuan mak ka ti hle a, Ni e, Mercy, min hnemtu hriat ngai loh nula kha tunah ngei hian ka mamawh leh hle tawh a ni. Mercy nen kan intawn zana a thusawi te chu ka ngaihtuah kir leh a. Ka mal loh zia ka hre chhuak thar leh ta a. Tichuan, zu in tawh lo tur chuan ka intiam ta a. Ka zu la neih ang chhun chhun te pawh chu ka vawm keh ta vek a. Ni thum chhung chu zu ka nghei tawh a, a ni lihnaah chuan ka rilru beidawng chuan in ka chak leh ta em em mai a. Mercy kha ka ngai a ni, ni e, ka ngai ngei mai. Min pui leh tur hian. Amah biak theihna turin a phone number tak ngial pawh kan inpe si lo va. Mahse, an inawmna ka hria alawm, tiin keimah leh keimah chu ka inbe mawlh mawlh a. Mercy hmuh chu thil tul tak niin ka hre ta a, tichuan, ka insiam a, an in lam pan chuan ka inkhalh chhuak ta a. Mercy kha nula khawhar tak niin a insawi a, a insawi anga khawhar a nih chuan kan khawhar dan chu a inang lo hle tihna a ni. Kei chu a beidawng zawngin ka khua har a, ani chu midangte tanpui theiin a khua a har thung a, inpersan tak chu kan va ni em? Mithla Mercy hmu chung zelin an in lam pan chuan ka tlan zel a, an in penna step zawn ka thlen chuan ka bike chu ka ti ding a, chu step kan intawn zana Mercy-in a zawh ngei chu phur ru tak chung chuan ka zawh thla ve ta bek bek a. Hmanzana ka hmuh phak tawpna ber zawn nia ka hriatah chuan kawngka chu ka han kik ris ta karh karh a. Nula aw no nalh tak mai hian min rawn chhawn thuai a, mahse, Mercy aw chu a ni lo tih ka hria. Lo lut rawh, tia min chhawn chungin kawngka chu min hawn sak a. Chutia a hriat ngai hlei loh an kawngkhar kiang a lo ding ta hmuh chuan, Enge ni duh a, lo lut rawh, tiin chu nula hmel fel kher khawr tak chuan min lo dawng sawng a. Thil hriat duh ka nei a, min hrilh theih chuan ka lawm ngawt ang, ka lo ti a. Eng chu ngei hriat duh a, ka hriat zawng te a ni ang em? a lo ti a. Mercy te in awmna ka hre duh a, i hriat zawng a ni em? ka ti a. Mercy maw? a han ti leh a. Aw ni e, i hria ang tiraw? ka ti a. Hre teh reng mai, a nih tu ngei nia, a ti a. A thianpa ka nia, tiin ka lo chhang a. Chu nula hmelah chuan mak tihna ka hmu a, Mercy te in ka zawng tih ka sawi khan a hmel chu a dil chhut ta riau a. Tunge ka nih hriat a duh hial a nih kha. Mercy chu nula thinhrik leh en serh em ni a lo nih chu le? Nge, tuma tluk phak rual loh nula chung chuang zawk? Chuti taka a thenawm khawveng ten an ngaihven tak mai tiin ka ngaihtuah nasa hman hle a. A chhan chu chu nula hmelah chuan mak tihna a lang tlat a ni. Chu nula chuan Mercy te in chu min kawh hmuh a, an in nen pawh chuan a lo inhlat tawh lo khawp mai leh nghal a. Mercy thianpa mawi ni a, a han ti leh a, Aw ni e, ngati nge? ka han ti a. Engmah ni lo, a ti ve leh mai a. Mak i tih hmel em a, ka han ti leh a. Aih, mak ti lo ve, a thianpa i nih chuan engvanga tuna an inhre duh teh thut ngei ni a, a ti a. Chu zawhna chuan min ti bang bo hle mai. Hmanzana intawng kan ni a, nula pawi sawi lo leh duhawm tak a ni. Ka mang an ber laia ka nun ti zangkhaitu a ni a, hun rei tak inkawm tawh kan nih thu ka sawi reng reng lo. Tuna an in ka zawn chu enge a sualna, kan inhmelhriatna a rei leh rei loh pawh hre ve hlei lo, tiin a zawhna dil chhut leh mawlmang tak min zawttu nula chu ka rilruin ka hnial let a. Thiante inhriat duh chu a mak vak em ni? ka ti a. Mak lo ve, kan zawn mai mai che nia, min hrethiam dawn nia, Mercy chanchin hian tun thleng hian ngaihven a la hlawh em em a, a chhungte phei khu chuan an la tuar reng a tin ni, a ti a. Tuar a, enge awmzia? Mercy chu eng ang nula nge a nih a? ka ti a. A thianpai nih chuan a chanchin chu i hre ve vek ang chu, a lo ti a. Hre vek lo ve, hmanzan atang chauhin alawm kan inhriat, ka ti ta thung a. Hmanzan atangin maw? a ti deuh hu a. Chu nula hmelah chuan mak tihna nasa tak a lo lang chhuak a, Mercy hi tunge a lo nih chiah le tiin kei ngei pawh chu ka ngaihtuah nasa ta hle a. Thianpa, sitting room ah hian inkawm lawk teh ang. Tiin Mercy te in min kawh hmuhna an kawngkhar bul atang chuan min hruai lut leh ta deuh deuh a. Lucy ka nia, keipawh hi Mercy thian tho ka ni asin, a ti a. Rina ka nia, anih chuan Lucy, thil awm dan hi ka va hrethiam lo ve. Mercy te in awmna ka zawh atang che khan i hmelah mak tihna ka hmu tawh a, Mercy chanchin i hriat ang ang min han hrilh teh. Eng ang mi nge ni a, eng ang mi zepu nge a nih, mi fel tak niin ka hria sin, ka han ti a. Ani chuan, Mercy chu mi fel tak a ni alawm, ka hriat tawhah chuan nula fel ber a ni hial ang, a ti a. Chuan, ka lo ti a. A boral chungchang kha chu i hria ang tiraw? a ti ta a. Engtin a? Mercy boral a maw? Engtikah? ka ti deuh hu a. Nikumah khan i la hre lo a maw? a han ti a. Lucy hmelah chuan fiamthu ka hmu hauh lo na chungin, Lucy, fiamthu i thiam lo hle mai, kan ti hram a. Rina, fiamthu a i ngai a maw? Mercy thianpa i ni lawm ni? a ti a. Ni e, ka nih avangin alawm i fiamthu ah ka nuih loh. Mercy nen chuan kar hmasa lawk khan kan inchhar a, nangin nikum a thih tir i tum bawk si, kan Mercy sawi hi a in an loh hram ka beisei, ka ti ta a. Rina, min lo nghak lawk rawh aw, tiin chu nula Lucy chuan room ah min luhsan a. Mit khap kar lek chhung chuan photo album chhah pui keng hian a lo chhuak leh ta nghal a. He album hi han thlir teh, a ti a. Ka kutah chuan album chu rawn dah a, Lucy chu fiamthu duh lo tak niin a lang. A mitmeng chu a ngui ruai a. Ngawi rengin Lucy rawn phawrh chhuah photo album chu ka keu a, Lucy-in ka kuta a rawn dah avanga ka keu satliah ngawt chu photo album phek hmasa ber ka hmuh rual chuan chu thlalak chu ka en satliah thei ta hlek lo mai. Lucy-in nikuma boral a thiannu Mercy a sawi ngei mai chu ka thiannu Mercy kha a ni tih chu photo album chuan tim hauh lovin min hrilh ta a. Mercy ruang thlalak te leh a damlai thlalak te nen chuan chu photo album ah chuan a lo awm teuh mai a. Lucy chuan fiamthu a lo thawh hauh lo tih ka hre ta. Mak tihnain ka khat a, ka awih phal lo mai pawh ni lovin thil thleng theiah pawh ka ruat hek lo. Ka thinphu chu a inrawn dup dup mai a, ka khaw hmuh te chu a vai zo ta a. Lucy. Thil awm dan hi ka van hrethiam ta lo em? Mercy ngei chu a ni si, ka ti a. Rina, kei pawn mak ka ti alawm. Tun hnai lawka inhria anga i insawi khan. Rina, kei pawhin thil hriat duh ka nei ve. Engtin chiah maw ka thiannu Mercy nen chuan in intawn a, a ti ta a. Mercy nena kan intawn dan zawng zawng chu a thiannu Lucy hnenah chuan ka hrilh ta vek a, ngaihnawm leh mak tih fawmin ka mit a en reng chung chuan min ngaihthlak sak a. Ka sawi zawh hnu chuan Mercy chanchin kim chang chu ka zawt let ve ta thung a. Mercy nena an inkawm tan dan atang chuan min hrilh tan a, Mercy nungchang leh a mizia te, an thianho nun hman thin dan zawng zawng te chu min hrilh zel a. Inngaihzawnna lamah kai chhovin a thiante chanchin te chu Lucy chuan a sawi mawlh mawlh a. A sawi tam tak chu Mercy nena kan intawn zana a thiante chanchin min hrilh nen khan thawnthu in ang a ni. Ka rilru tibuai em em tu leh min khawih em em tu chu hmangaihna chungchang Lucy-in Mercy chanchin dik tak min hrilh chu a ni. Lucy chuan, Kan thian ho hi hmangaihna lamah hian kan van duai a ni ber ang chu. Hmangaihna hi kan la na hlawm em em mai a, kan thian dangte ang bawkin Mercy pawh hi hmangaihna a lak nat avanga boral alawm a ni, a ti ta a. Mercy bialpa hming chu ka hrilh lo mai ang che aw. Amah chu tlangval fel leh hmel tha tak a ni a, an induin hmangaih te pawh an inhmangaih hle reng a ni. Mercy mizia leh nungchang chu ka hrilh tawh che kha. Nang pawhin eng emaw chen chu i hre sa tho bawk a. Rei tak an inngaihzawn hnu chuan inneih hial pawh an sawi hman tawh a. Mahse, rin loh tak maiin a bialpa chuan nula dang a lo kawp a ni tih kan hre chhuak a. Chumi kan hriat zana Mercy rilru hah dan zo zai te kha ka theihnghilh thei tawh lo. A mittui a hru mawlh mawlh a. A mang angin awm ngaihna reng reng a hre lo va, a mittui a tla deuh reng a. Ka bulah phei chuan a tap hawk hawk mai a ni. Tichuan, a tawi zawngin sawi ta mai ila. A nun chu hrehawmna hlirin a khat emaw tih mai tur hi a ni a, khawvela nula fel leh hlim thei ber mai chu nula khawngaihthlak ber mai a lo ni ta. Mercy chuan a hmangaih em avangin ngaihdam te pawh a inhuam hial a, mahse, ngaihdam theih rual loin a nula kawp chu a rai tih kan hre thuai a. Chumi hnu chuan an innei ta thuai reng a. Mercy, khawvela nula nun nem ber leh fel ber mai tawn atan chuan a chunga thil thleng chu a rapthlak ta mah mah a ni. A biangah chuan mittui a luang awl lova, engmah reng a ei thei hek lo. A chhungte leh a thiante chuan kan buaipui em em a, mahse, kan hnem zo si lo. Harsatna kan tawh changa a thiante min hnemtu leh min thlamuantu ber Mercy rilru nat laia kan hnem zo ve lo kha hrehawm ka ti tak zet a ni. Kei phei chu Pathian lakah hian Mercy tan ka vui nasa em em a, mahse, thil thleng tawh chu a danglam phah chuang der si lo. Inngaihzawnna avangin kan thian te kan lo chan tawh a, chuvang chuan Mercy pawh chu ka ngaihtuah zual a ni. Nula hlim thei tak kha a nui hmel a bo zo tawh a, nula hmel hmuh nuam thin tak kha a cherin a dawl dang ta em em mai a. Amah hmangaihtu a chhungte leh a thiante tan chuan rilru nat ve loh rual a ni lo. Ka nu chu cancer a ni tih Hriat chhuah a nih vangin Mercy rilruna pawh chu hreh chung chungin Vellore lamah thla khat chhung ka zin bosan a ngai dawn tih ka hriat zana kan lung ngaihdun zia te kha. Kal lo turin min ngen a, mahse, keimah lo chu ka nu han kalpui tur remchang kan awm bawk si lo, hreh tak chungin mittui nen chuan kan inmang tha ta a. Lucy chuan a sawi chhunzawm hleithei lawk lova a mittui a han hru mawlh mawlh a. Kei ngei pawh chu ka awm a nuam der lo mai. Mahse, Mercy chanchin hriat chhunzawm chakna chuan ka khat thung a. A lungchhe zualpui a reh hnu chuan Lucy chuan Mercy chanchin chu a sawi chhunzawm leh ta a. Tichuan, Vellore pana kan kal dawna Mercy nena kan inmang thana chu kan inbiak hnuhnun ber a ni ang tih reng ka ring pha lo. Vellore kan thlen hnua phone call ka dawn leh hmasak ber chu ka suang tuah ngam reng reng loh ka thiannu Mercy boral thu a ni ta mai a. Chu thu ka hriat rual chuan ka hamhaih zo vek a, phone pawh chu ka be zo hman hek lo. Ka tap nghal hlawp hlawp a, tuman min hnem zo lo. Vellore a thla khat lai kan awm zui chu khawvela hun kalmuan tum ber a ni hial ang. Ka engtih mah a tui lova, Mercy leh ka nu dam lo tih loh chu ka rilru luahtu an awm hek lo. Kan haw leh hnua Mercy chhungte nena kan inhmu chu tumah kan insum thei lo. Engmah pawh sawi thei lo chuan kan tap hawm hawm a. Ka thiannu Mercy ruang tak ngial pawh vui liam lova ka awm chu ka inhaw ngawih ngawih a ni. Mercy thlan ka tlawh hmasak ber tum phei chuan ka tap tawp thei lova. Mercy chhungte ngaih tha lo chuan an motor ah min zawn lut a, min phur haw ta ringawt mai a. Rina, Mercy aia hmeichhe fel hi ka la hmu miah lo, thih hi a phu lo asin, tiin Lucy chuan Mercy chanchin chu tap teuh chung chuan min hrilh ta a. Sawi ve tur reng reng ka hre lo. Ka kha a chih tlat a, ka hnuk a ulh teuh mai bawk a. Mercy chu engtin chiah nge thih a? ka ti a. Accident, scooty accident a nia, mahse a chhan dik tak zawk chu a rilru nat avang leh a nun beidawn vang a ni. Khawchhung atanga hla takah Ramngaw hmunah a accident a, a accident na hmun bulah chuan waiting shed a awm a, chu waiting shed chu maw rina hmangaihna avanga boral ta kan thiante kan ngaih em em changa kan va sun thinna hmun a ni. Tichuan, hmangaihna rinawm loh santute avangin ka thiante pali lai ka chan ta a nih chu, Rina, hmangaihna hi kei chuan ka haw tak zet zet a ni. A ti ta a. A sawi chhunzawm thei tawh lo. Lucy chu a tap zawih zawih mai a, hnem ngaihna reng reng ka hre lo. Kei pawh chuan sawi chhunzawm tur ka hre bik hek lo. Chu waiting shed ah ngei chuan Mercy nen chuan kan intawng a. A aw chu vantirhkoh aw ni hial a mawi a nih kha. Lucy te inah chuan rei tawk fang ka awm a. Mercy te in pawh chu ni danga tlawh atan ka khek ta zawk a. Beidawnna leh mak tihna a khatin kan in lam ka pan leh ta zawk a. In ka thlen hnu thleng pawh chuan mak ka ti zual deuh deuh a, thlarau nula nen kan inkawm a, a hmuiah hial ka fawp a nih kha. A hmui te kha a vawt reih mai a, a thusawi zo zai te chu ka bengah hian a ri nawn leh a, ka lung a leng tak zet a ni. Mercy chuan hmangaihna avanga boral ta a thiante chanchin min hrilh a, ama chanchin erawh min hrilh duh lo a nih kha. A awri zaidam leh mawi danglam tak te khan kha zan khan ka beidawnna a hneh a nih kha. Mercy chuan amah anga hmangaihna avanga beidawng kei hi ka boral ve mai hlauin min rawn chhan chhuak a, thawnthu ngaihnawm tak tak A tana sawi hrehawm tak tur ni si kha ka rilru thawi dam nan min hrilh a nih kha. Thil tam tak ka ngaihtuah kir a, ka lung a leng a ni. Mercy chanchin leh a nihna chu tawi te a ka sawi ve thiam dan chuan Mercy chu mi thianghlim a ni tih hi a ni. Zualtei vanga rilru beidawng ngawih ngawih tlangval khan Mercy zawk chu ka ngai ta em em a, vawikhat tal hmuh leh ka chak ngawih ngawih a ni. Mi tam tak chuan mi thi tawhte chu an ṭihin hmuh leh mawlh an hlau ṭhin a, kei pawh hi chung zingah chuan ka tel ve ṭhin. Mahse, mi thi tawh Mercy chu hmu leh mah ila ka hlau lovang a, hlau a hnekin thlahlel takin ka kuah vawng vawng ngei ang. Mercy chanchin mawlh mai chuan ka rilru leh ngaihtuahna zawng zawng chu a luah khat hneh hle a, mumangah tal hmuh ngei tumin zantin ka mut dawnah ka dil ziah a, mahse ka hmu thei bawk si lo. Lucy-in Mercy bialpa hming leh nihna chiang taka min hrilh lohna chang a hria kha nula fing tak a ni. Ni lo se chuan kei tlangval lungmawl hi âtthlak takin ka che leh duh ngei awm si a. Mercy chanchin chu ka ngaihtuah nasat poh leh ka mak tihna a zual a, mak tihna chang hre lo ila a mak zawk ngawt awm e. Tichuan, beidawn vanga ka zu in thin pawh chu Mercy vang chuan ka nghei hlen ta a, nghei mai pawh chu duh tawk lo chuan ka sim zui bawk. Mercy thusawi zingah chuan ka beng a ri nawn bik tlut tlut a awm a. Kan beidawn tawpah chuan khawvel piah lam atang hial pawhin min puitu tur an lo kal thin an tih kha i awih zawng a ni em? tia min zawhna kha a ni. Kha zawhna chhanna kha amah Mercy khan a lo kawl sa reng a ni. Engpawh ni se, nun beidawnna ata hma lam pan zel turin Mercy chuan hmangaih takin thlarau khawvel atangin min rawn hmelhriat a. Amah vang tal pawh chuan beidawnna a tawp tur ka ni lo tih ka inhria a. Mercy chu ka zahin ka ngaisang a, ka ngai em em bawk a ni. Zualtei vanga beidawnna vawr tawp ka tawh laiin Vantirhkoh Mercy chu min hnem turin khawvel piah lam atangin a rawn kal vang vang a. Mercy nena kan inhmuh leh theihna tur a nih dawn phawt chuan hmangaihna avanga beidawnna tawh nawn leh pawh chu ka inhuam hial a, ka inhuam mai pawh ni lovin ka tan chuan malsawmna thuah hnih. A ni ngei ang.